Vawiin hi July ni 31, Sangni leh 21 a ni a. Hringnun Lamtluang Project thuchah lo ngaithla thintu zawng zawng te Lal Isua Krista hmingin chibei ka buk cheu a. Vawiin pawh fimkhur tak, him leh hlim taka in nun in lo hman ngei theihna turin duhsakna ka hlan a che u. Tukin hian thlemna tih thupuia hmangin Pathian thu tawi tein kan ngaithla dawn a ni. A hmasain Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Korinth khawmite hnena tirhkoh Paula lehkhathawn pakhatna, Bungsawm, Chang 13. Mihring tuar theih ang chauh lo chu thlemna reng reng inchungah a thleng ngai lo. Pathian zawng a rinawm a ni. Ani chuan in tuar theih tawk a liam chu thlemna in tawh a phal lovang. In tuar theihna turin thlemna rualin tlan chhuahna kawng a siam sak nghal zawk ang. Hebrai mite hnena lehkhathawn bung hnih chang 18. Amah ngei chuan thlemna tawkin a lo tuar tawh avangin Thlemna tawk te chu a tanpui thei a ni. Lalpana thu kan chhiar te malsawm rawh se. Amen. Bible ah hian thlemna tih thu hi vawi 34 kan hmu a. A tam zawk ah hian thlemna laka tal chhuak tur te, thlemna kan pal tlang theihna tur te tawngtai tura zirtirna lam hawi hi a ni a. Chuti lo leh ah chuan fimkhur tura Infuihna thu te a ni a, tuna kan ngaihthlak ang khan Hebrai ah khan lo en hmasa ta ila. Thlemna hi chu ringtu chuan a nun kawng zawhah a tawn ngei ngei tur a ni a, chu chu rinna kawng a zawh atang hian thlemna hi ringtu in tawk lo tura a inngai a nih chuan a ti sual tihna a ni a. A tawk ngei ngei dawn a, a tawk chho mawlh mawlh dawn a, amaherawh chu ringtute kan vanneihna em em a chu, Thlemna kan tawh reng reng a, thlemna lak atanga min hruai chhuak thei tur hian experience player kan nei tih tih lai hi kan hmeih fo thinin ka hria a, tawn hriat nei tawh. Lal Isua Krista khan mihring angin he khawvelah a lo kal a, khalai khan thlemna hrang hrang amah ngeiin a rawn tuar a, chuvang chuan thlemna tuarte dinhmun hi a hrethiam a, engtin nge an chhuah theihna tur leh engtin nge An inveng lo nih chuan an awh theihna tur lai kha a hria a. Chuvang chuan thlemna tawk te hi mi a tanpui thei tih laiah kha, a tanpui thiam tih laiah kha a thar hian chiang leh ta ila thain kan hria a. Galatia khan Pathian rinawmzia chu ani chuan kan tawrh theih tawk aia nasa hi thlemna min tawhtir ngai loh thu min hrilh leh thung a ni. Keini chuan kan rin kan Pathian ai hian kan thlemna tawh te hi kan lo hmu lian fo thin a. Mahni kan rilruah lo inzawt ila i Pathian kha engtiat nge tih kha lo inzawt ta la. Kan Pathian hi kan lo ngai te thin lutuk a, kan hma thlemna te, harsatna te, manganna te ai khan kan Pathian hi kan lo hmu te fo. Keimah ngei pawh ka ni. Nangmahni pawh lo inzawt ve ru, in nih ve tho ka ring. Harsatna manganna leh buaina kan han tawk a, thlemna kan han tawk a, kan hmaa harsatna manganna leh buaina te leh thlemna te ai khan kan Pathian hi hmuh tet a awl fo. Mahse, eng anga harsatna leh manganna leh lungngaihna leh thlemna pawh ni rawh se, chung zawng zawng chu inbelh bawm ta pawh ni rawh se, chung zawng zawng ai lian chu Kan Pathian hi nih zia hi hre reng ila, Pathian thu ah ngei kan hmu a, kan pal tlang zawh loh tur thlemna hi kan tawh ngai loh tur thu min hrilh a. Chuti si nga tinge thlemna ah hian kan tluk a kan dai pelh fo ringtute hian kan tih chuan an sawi tawh ang khan a pakhatna ah chuan kan Pathian hi kan lo ngai te thin lutuk a, kan kan thlemna tawh te hi kan lo hmu lian zawk thin a, chuvang chuan kan tlu leh fo thin a, kan dai pelh fo thin a. A pahnih lehna chuan tlai kawrin a min hrilh. Thlemna kan tawh rual hian a tlan chhuahna tur kawng min lo chhawp lawk sak a ni tih hi kan theihnghilh thin. Kan manghilh thin. Nangmah pawh inzawt mah rawh. I rilru kawng hrang hrangah thlemna a rawn lut a. Chu thlemna chu i han puitlin dawn meuh chuan i rilruah khan aw i hria ang. Eng aw nge i hriat kan tih chuan nangmah a awm thlarau khan i thil tih tum mek kha kawng dik lo thil tha lo a nih zia kha a hriat tir ang che. Inthiam lohna a rawn thleng ang. Chu aw zawk chu i lo ngaithla a nih chuan thlemna laka ta tlan chhuahna chhawp sa i nih kha i hmu thiam ang. Thlemna kan tawh reng rengin tlan chhuahna tur chhawp sa kan ni chung hian kan tu leh fo mai thin a. Chung kan sawi tak pathum te chu ringtute chuan vawng rengin a tha khawp mai. Amah amah ngeiin a lo tuar tawh avangin min tanpuitu tur hi tawnhriat nei tawh experience player a nih avang khan ani chuan kawng dik kawng tha kha hre em em dawn tih kha a chiang nghal a. Kan thlemna tawhte aiin kan Pathian hi a lian zawk. Engkim dang aiin Pathian thil tih theihna hi lian zawk. A khawngaihna leh kan tana a rinawm vangin kan do zawh bak hi thlemna min pe ngai lo tih lai hi ni leh a. Eng thlemna pawh ni rawh se, ka thlemna kan tawh reng rengin a tlanchhuahna tur min chhawp sa thin a ni tih lai hi kan rilru in hre thar leh ila. Chuvangin ringtu nun kawng hi a awlsam lo tih chu kan hre vek a, a ring thar te tan pawh awlsam dawn lo tih chu hriat sa tur a ni. Thlemna hi kan hmachhawn chho mawlh mawlh dawn a, chulaiah chuan thlemna laka ta nghet taka ding thei tur chuan Bible-in thlemna pumpelh dan kawng min hrilh hrang hrang a, a tam zawkah chuan tawngtai turin thlemna in tawh lohna turin tawngtai rawh u tih te. Thlemna hmachhawn tur hi chuan tawngtai turin Bible hian mi a kar deuh ngar ngar. Ringtute hi kan lo tawngtai tam tawk lo avang te, a thu ah engtin nge thlemna hi kan paltlang thei ang tih mi a zirtirna kan lo hriat bel tawk lo vang te hian thlemna ah kan lut fo thin a. Chuvangin tukin atang chuan thlemna a kan luh lohna turin tawngtai tam ila, kan Pathian hi thlemna kan tawhte ai lian zawk a nih hria ila. Kan tawrh zawh chin bak hi thlemna kan dawng ngai lo tih hi hre bawk ila, thlemna kan tawhin a tlan chhuahna kawng pek sa kan nih zia hi hre bawk ila. Chung hre reng chunga he kan rinna nun kawngah hian thlemna kan hmachhawn zel theihna turin Lalpana thu kan sawi te kan za tan mal min sawm rawh se. Amen.